Covid 19 in khawvel pum leh India ram ngei pawh min tibuaiin ram chhungah chhungkaw tam takin he hripui avang hian an hmangaih te an chan a. Chung zingah chuan chhungkaw chawmtu ber leh hnathawktu ber eng emaw zat an tel a. Chung miten mual an liam avanga an nu leh pa, an nupui fanau te mang anga rum mek tam tak an awm a. Naupang tam tak nu leh pa nei lovin an awm phah bawk. Chung karah chuan mipui sorkar leh mipuite laka an mawhphurhna hria a, hlen hram hram tum thin Delhi sorkar chuan kar hmasa thawh leh ni July ni ruk 2021 ah khan Covid 19 avanga thi chhungte tana zangna dawmna leh an chhungkaw chhawmdawlna tur scheme tha zet mai an hawng thar a. He scheme hi Social Welfare Department hnuaia awm tur niin a scheme hmingah Mukhyamantri Covid 19 Parivar Arthik Sahayata Yojana tih a ni a. A awmzia chu Covid 19 avanga thi chhungte zangna dawmna scheme tihna a ni. He scheme hawnna hun hi Zoom meeting hmanga neih niin Social Welfare Department hotute leh mithiam ten scheme kalpui dan tur hrilhfiahna leh entirna an neih hnuin Social Welfare Minister leh Chief Minister ten thusawina hun reilote an hmang a. Chuta an thusawi chu tun tumah hian Mizo tawngin kan ngaithla dawn a ni. Social Welfare Minister Rajendra Pal Gautam-a thusawi hi lo ngaithla hmasa ila. Vawiina Zoom meeting-a tel kan Chief Minister leh Chief Secretary te, Social Welfare Department hotu leh official te, District Magistrate rual te leh Revenue Department atanga official rawn tel zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a. Kan hriat theuh angin kan hma kum khat leh chanve vel kal ta atangin Corona hripui rawn darin khawvel pum a rawn sawi nghing a. India leh Delhi emaw chauh ni lovin khawvel pumah mi nuaih tel fe in thihpuiin chhungkaw tam takin an hmangaih te an chan a. Delhi ah ngei pawh hian an hmangaih te vui liam ta chhungkaw tam tak an awm. Sorkarin theihtawp chu a he hripui hi a do a, a bei chungin kan hmangaih tam tak ten chelh din rual lovin mual min liam san a. Chu kan tawrhna leh kan lungngaihna te chu lak kian rual ni hauh lo mah se Delhi sorkar hi an hmangaih chantu leh vui liamtu chhungkua te kiangah a ding tlat a. An lungngaihna te tih kian sak thei lo mah ila hetiang hun harsa tak leh khirh tak an hmachhawn mek lai hian an kiangah Delhi sorkar a ding a ni tih an hriatna turin Chief Minister duh dan angin Mukhyamantri Covid 19 Parivar Arthik Sahayata Yojana hi duan chhuah a lo ni ta a. He scheme kal tlang hian naupang an nu leh pa tena an thih san ve ve. A pakhat zawk zawk nu emaw pa emaw covid vanga thi an nih chuan chung naupang te hnenah chuan kum 25 an tlin thlengin naupang pakhat zelah thla tin cheng 20 zanga pek an ni ang a. Tin covid 19 vanga thi hrim hrim te chu mi pakhatah cheng singa theuha a hrana ralna pek vek an ni bawk ang. Heng bakah hian chhungkua ei zawngtu nu emaw pa emaw a thi a nih chuan a kalsan tak a nupui emaw a pasal emaw hnenah a dam chhungin thla tin cheng 20 zanga pek zel a ni ang a. Nupui pasal la nei lo tha lai ei zawngtu ber an thihin an nu leh pa te hnenah an dam chhungin thla tin cheng 20 zanga zel pek an ni bawk ang a. Heng thla tina zangna dawmna kan pek tur te hi hmeithai pension leh tar pension kan tih te nen an insubuai dawn lo va, a dawngkawp thei tur dinhmuna ding te chuan harsatna awm lovin an dawngkawp char char thei ang. He scheme kan duanna chhan chu heng vanduaina tawk chhungkua te tana phur rit chhawktu kan nih theihna tur leh naupang fahrah lainat awm tak tak ten zirna kawngah leh an inenkawlna kawng hrang hrangah rual an ban ve theih nana ti kan ni a. Kan tum ang ngei a heng vanduaina tawk chhungkua zawng zawng te tana eng kawng emaw tala tangkaina a neih ngei ka beisei bawk. Ka lawm e. Tunah Chief Minister Arvind Kejriwal a thusawi lo ngaithla chhunzawm ila. In vaiin chibai ka buk cheu a, tun kum khat leh chanve kal ta atanga kan hun tawn rapthlak zia leh khirh zia mitinin kan hre theuh va. Corona thlipuiin tum hnih ngawt India min nuai a, Delhi tan erawh chuan tun tum hi a thawh lina tiin a sawi thei ang. Nikum June thla a thawh khatna, September thla a thawh hnihna, November thla a thawh thumna leh tunah kumin April thla a thawh lina in min nuai a ni a. Nikum lam aiin tun tuma a thawh lina hi a thawk nain a darh zau zawk a. Chhungkaw tinin eng emaw zawng takin chhiatna leh harsatna kan tawh phah theuh va, he hripuina tihbuai loh chhungkua reng reng kan awm lo. Hrikai an tam ang bawkin thih phah pawh tam tak an awm a. Covid 19 avanga fahrah ta naupang chawmtu leh enkawltu tur nei tawh lo tam tak an awm thu hriat tur a awm bakah chhungkua eizawngtu ber a thih avanga lungngaia mang ang chhungkua tam tak an awm tih kan hre bawk. Chuvangin heng hun harsa tak leh thim takah hian mipui tana rawngbawltu leh an chunga mawhphurtu sorkar kan nihnaah an kianga kan dina an phurrit kan chhawk a ngai tih hriain ngun takin ngaihtuahna kan seng a. Officer rual leh mithiam tam tak te nena vawi tam tak kan sawi ho hnuah leh mipuite rawn kuala ngun taka kan ngaihtuah hnuin he scheme hi duan chhuah a peih fel a lo ni ta a ni. Social Welfare Minister ina sawi ang khan he scheme kal tlang hian Covid vanga thi chhungte zawng zawng cheng singa a ral an ni ang a, hemi tur hian zawhna engmah inzawt kual lovin an chhungte Covid avanga chante hrim hrim chu cheng singa hian ral vek tur an ni. Tin, chhungkua ei zawngtu ber a thi a nih chuan chung chhungkua te chu cheng singa a ral mai bakah thla tinin cheng sanghnih zanga zel zangna dawmna pek an ni ang a, hei hi dam chhung daih a ni ang. Tin, tar pension leh hmeithai pension te nen a insu buai dawn lo va, a la kawp thei dinhmun a ding te chuan an la kawp zel thei ang. Covid 19 avanga fahrah ta naupang zawng zawng, an nu leh pa te an pahniha Covid 19 avanga chan ve ve emaw a hmain pakhat an lo chan tawh a, tunah Covid 19 avanga pakhat chan lehin nu leh pa nei lova an awm ta a nih chuan chung naupang zawng zawng chu naupang pakhatah cheng sanghnih zanga zel kum 25 an tlin thlengin thla tinah pek an ni ang. Hetiang hian kan theih tawp a zau a ngaihtuahna sengin Covid ina a tih lungngaih a a tih mang an chhungkua zawng zawng huam kim thei tur ang berin ruahmanna hi siam a ni a. A inziak lut tur te tana inziah luhna tur portal kan hawn mai bakah hian mipuite laka mawhphurtu kan nih angin Delhi sorkar aiawh official te mithi chhungte inah an kal dawn a. Mitthi chhungten portal kaltlanga registration an rawn tih hun nghak kher lovin sorkar aiawh representative te hian an ina kal chilhin form an va fill up pui ang a, registration an va tihfel pui ang. Chutianga mithi chhungte ina va kal kual tur official te pawh chu tunah he meeting ah hian in tel tih ka hria a. Mithi chhungte ina in va kal hunah he scheme a inziak lut tura lehkha pawimawh neih ngai te an lo nei kim lo emaw a lo dik tawk lo deuh a nih pawhin an dilna hnawl sak mai lova an harsatna a tanpui zawk turin ka chah duh che va. Ka sawi tak ang khan mi in an chhungte Covid vanga an chan a nih phawt chuan zangna dawmna hi an hmu ngei tur a ni a. Lehkha pawimawh neih kim loh an lo nei a nih pawhin chu lehkha pawimawh siam sak chu in mawhphurhna leh ka mawhphurhna Delhi sorkar mawhphurhna hi a ni tih hria ang che u. An lehkha mamawh zawng zawng in rawn chhinchhiah ang a, tanpui an mamawhna zawng zawngah tanpuiin an lehkha mamawh kan siam sak bakah he scheme ah hian kan ziak lutin registration kan tihfel sak vek ang a, an inah check kan thawn thleng ngei tur a ni bawk ang. Chutiang zawng zawng tihlawhtling tura mawhphurhna chu kan kova innghat a nih angin he scheme kaltlanga zangna dawmna an hmuh ngei theih nan kan tanpui tur a ni a. An ina inva kalin he scheme a inziak lut tura an tlin lohna lai leh an theih lohna lai inva zawn chhuah sak tur a ni lovang. Heng chhungkua te hian hun thim tak an tawngin an rilru a lungngai hle a ni a. Chuta chhapah nangnin an ina kal a, he scheme kaltlanga zangna dawmna an hmuh ve theih loh tur thu inva hrilh a nih chuan an hrehawmna leh an lungngaihna belhchhahtu inva ni dawn a ni tih hria ula. An ina inva luhin an vanduaina intawrhpui zia hrilhin hawihhawm leh thlamuanpui awm takin awm ula. An harsatna leh an natna hriatthiampui tumin nel awm takin kawm ang che u. Chief Minister-in mimal takin in inah hian min rawn tir a, in harsatna sukiang turin Delhi sorkarin theihtawp a chhuah a ni tiin inva hnemin inva thlamuan tur a ni ang. Tichuan ka sawi tawh ang khan tute emaw chhungkuaah hnathawktu ber leh chhungkaw chawmtu ber a thi emaw, naupangin an nu leh pa te chanin zirna kawngah harsatna an tawk emaw a nih chuan chung mitena a rang theih ang bera tanpuina leh zangna dawmna an hmuh vat theih nan hian theihtawp chhuahin hna kan thawk theuh tur a ni ang. Ka lawm e. Delhi sorkar hian 2021 22 sorkar kum chhung atana an sum hman tur kumin March thla a ram hmangaih budget an pass takah khan Covid zangna dawmna hi ziah lan a ni lova. Tin, 2020 inthlan dawna manifesto an siam lai khan hetiang lam hi an hmu lawk bik bawk hek lo. Mahse, a hun leh hmun a zira insiam rem leh mipuite mamawhna phuhruk sak hi an duh ber leh an tum ber a nih tlat avangin tihian sorkar laipui meuh pawh an rawn chet khalh leh ta rup mai a ni a, an che tha thei khep khep viau a ni. Kum nga chhung atana India ram state hrang hrangte leh sorkar laipui inkara sum pek chhuah dan tur leh a hman dan tur chungchanga ruahmanna leh rawtna siam thintu Finance Commission Fifteenth Finance Commission-in 2021 22 atanga 2025 26 chhunga India rama sorkar sum chet vel dan tur ruahmanna leh rawtna February thla tira an theh luhah National leh State Disaster Management Fund siama khuarel chhiatna tuartute zangna dawmna pe turin rawtna a siam a. Tin, Supreme Court-ah mi thenkhatin PIL theh lutin Covid vanga thi te, khuarel chhiatna avanga thi anga ngai a, an puala zangna dawmna pek an nih theih nana ruahmanna siam turin sorkar laipui an phut a. Supreme Court-in ngun taka a ngaihtuah hnuin sorkar laipui hnenah Covid 19 avanga thite chungchang leh khuarel chhiatna tuartute zangna dawmna chungchang Finance Commission report zul zuia ngaihtuah nawn leh turin a hriattir bawk. Mahse hetih lai hian mipui tana nasa taka rawngbawltu leh nasa taka mipuite tana an insenso hnu pawha India rama budget surplus nei thei awmchhun sorkar Arvind Kejriwal-a kaihhruai Delhi sorkarin Delhi mipuite tana Covid 19 zangna dawmna scheme tha tak a siam ang hi Pu Modi-a kaihhruai sorkar laipui hian India mipuite tan a siam ve thei angem tih chu zawhna pawimawh tak leh chona lian tak a tling thung. Keini state ah te phei chuan kan hotu ten sum tam zia thu uar takin han sawi ve thin bawk mah se a hman chhuahna lama kan thil ngaih pawimawh zawng a danglam theih em avangin Kejriwal a te scheme ang Covid 19 zangna dawmna tih ang vel te chu kan la nei lawk lo turah ngai ila kan ngaisual tampui awm lo ve. Kan sawi thui leh ta deuh a, duh tawk dawn ila. Mi thenkhatin India ram state hrang hranga Chief Minister langsar leh a lar zualte chanchin tichhuak turin comment lamah an rawn request a. Chuvangin next video ah chuan West Bengal Chief Minister hmeichhe rorum ve tak leh Pu Modi a hlau miah lo tu chanchin rawn tihchhuah ve kan tum dawn nia. Amaherawh chu hun awl ka ngah loh em avangin request zawng zawng erawh ka ti hlawhtling vek seng rih dawn lo tih ka sawi duh a. Ka video tih chhuah ve ang ang te Facebook leh WhatsApp lamah te thahnem ngaia min lo theh darh pui turin ka sawm cheu a. Next video a inhmuh leh theuh kan tum dawn nia. Mang tha u le.